Min hmangaihna a hlu a ni. Ziaktu, Sangte Ronald. Johana bung thum chang sawmpali atanga sawmparuk. Tin Mosian thlalerah rul a khaikan ang khan mihring fapa hi khaikanin a awm bawk tur a ni. Tu pawh amah ring apiangin amah avanga chatuana nunna an neihna turin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan. Mihring zinga rilru tha ber leh hmangaihna ngah ber pawh hian Pathian laka kan tihsual ang zawng zawng te hi a chungah tih ni se phuba lak bak a ti kher lovin a rinawm. Mahse, kan Pathian amah pawh hmangaihna ni tawp mai chuan kan sualna anga min thungrul lovin nun thar kan nei a, amah nen kan chen za theih nan a van ropuina kalsan hialin mihringah lo changin min rawn chhandam duh a ni si a. Misual teiraw lai mai mai kan tih ang chi te hi keini chuan chenpui chu sawi loh biak pawh kan be peih lo a ni thin si a. Pathian erawh chuan kan la chak loh lai misual leh hmelma kan nih zawk laiin min rawn zawng chhuak duh a nih hi. A kianga kan chen kumkhua theih nan mi zawng zawng thi aiin a fapa mal chu hlanin a awm ta zawk a ni si a. Hetiang ema hmangaihna hlu leh ropui hi i lo hnawl tawh lovang u. Nun nei tawh lo, chatuana thih hma bak mai tawh kan nih laiin Vanlal fapa meuh kan tana hlana a han awm mai hi chu kan phu miah lo. Kan sual man hmua thi tlak kan nih hnuah chanchin tha kan hriat hnu pawha kan la phatsan reng chung pawh hian a hnena kan kir leh hun nghakin dawh thei takin min la nghak fo a ni si a. A mak a ni, hetiang khawpa hmangaihna hi chu hmangaih let thei turin Krista min pekah hian i awm ang u. Kan Lalpa Isua Krista lo chuan tih theih engmah kan nei si lo. Amah chu Pathian hnen ata kan tan finna ah siam a ni a, felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen. Kan chan ropui lutuk hi tunah hrethiam nghal mai lo mah ila, rin tur a fapa min pek rinna a kan awm chuan a hlu zual zel mai chu a lo nih hi. Lalpa thatna hi. A ropui a ni. Tem ve chhin tur hian Krista ah inhlan ila. Krista a awm te hian an sim thei lo a nih hi. Chatuan nghawng tur a ni zui leh nghal. Misual thih hma bak mai tawh ten a thlawna chatuana nunna kan han nei ringawt mai hi chu a ropui a ni. Kan tih leh thawh chhuah theih a ni miah si lo. Pa min hmangaihna atanga lo lang kan chan hi a hlu a ni. Suala lo la awm khum reng chi hi a ni lo. Kan thih aia thia tho leh ta tana nung tawh zawk tur kan nih ang ngei hian Krista tan mawi takin i lo nung tawh zawk ila. Pathian ropui nan kan tih apiang lo ni zel tawh rawh se. Lalpa min hmangaihna suala kan la thungrul duh tlat a, chhandamna ngaineptu chuan hrem hi kan phu reng a ni tawh ang a, hrem lovin kan chhuak bawk lovang. Pathianin thin urna tuar tur ni lovin kan Lalpa Isua Krista zara chhandamna hmu tur zawkin min ruat a ni si a. Thesalonika thawn khat bunga changkua tih kan hmu a nih hi. A khawngaihna leh dawh theihna kan chunga a la tih lan lai hian hawi kirin Sual simna nen Lalpa i pan ang u. Hebrai bung thum chang 60 atanga 19. A nih leh tute nge ni hre reng sia ti vui kha. Aigupta ram atanga Mosia hruaia chhuak zawng zawng kha an ni lovem ni? Tin, tute chungah nge ni kum 40 chhunga a lung nih loh kha? Tisualtu an ruang thlalera tlu ta te chungah khan a ni lovem ni? Tin, thu awih lo te hnenah chauh lo chuan tu hnenah nge a chawlhna a lut lo tura chhe chhama a tiam ni? Chuti chuan rin lohna avangin an lut thei ta lo tih kan hria a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.